tunchuma kan case ngai thlak le tur chu Techi Lishi chunga poira thlak tak thleng chungchang ani a engthil che ange he me che chunga hian thleng ti sha theinan atop thlengin minlo ngai thlak sak le donia ole he case lo pian chwa chan mina hi pasal nei to ni in a pasal Lishi ronia le afanu tinen hian India ram state jinga pakhat Arunachal pradesh-a anjenga chung ko khosak harsa anlo ni lo bok nen mi de chuan an chung kwa chu an o thin hle a chu mai pialama mina I chuan mars thla kumsang ni somni kum khan a fa pani na tur apai ni ti asha chuan hlim em ema chutiang bokin ama angche a chuan a pasal le a chung te po chu an lo hlimin naute thar lo piang tur chu ngakhlel takin an lo thlir ve mek boka amai ro chu November ninga kumsang ni somni alo ni chuan anjin lo le be se lo tak main mina ile anaw pa thlasari mi chuan van doina tokin kar che solna an thi thut maya an che solna shetu te po chuan mina I chu an khong ai hlomin chutia van doina awanga che solna in mi pahni nun na hlutak chantlak lawa a siam awang chuan mi te thinlung chu a thong tak zeta heti lai hian mina chunga thil thleng shetu te zong zong he chuan kar che solna awanga mina ile anaw te thlasari mi chu thi an ngai hlom veka amai ro chu police and investigation an kalpui hnu loka mina ile anaw te thlasari mi thi na phena thon thulung chhe thlak tak mai chu highland ani tatlat maile Techi Lishi hi Arunachal Pradesh thingtlang kho pakhat na harlugun mi ni in he hmuna hian an chung kwa in an khosa a amai ro chu an chung kwa hi ni tin e chop zong ni ma se chung ko har sa tak tia soitur an ni lem lo thong tin mina hi me chenung chang tha le ril rutlong tak nei ani awangin mi te ngai dal hlo tur takin ami zia chu adom em ema chu mai ba ka achung te aza thiamin engpo ti don se achung te shat pui lo le phalna lama salawa engma te ngai lo mi ni in a chan ti ta na merin om tak le pui an ngai huna po aphak ang to ka puya tlan chhe san do lo mi ni in an soibok ti chuan mina I chuan anuna do tu sam tam tak nei ve in achung ten nun nuam tak an man ve theinan zirna sang zok zira na thatak mu chu atum berani a ma se an khwa na harlugun chu thingtlang mai ani awangin na sang tak tho theina tur khopin zirna thalia changtlunga omlawa chumi ni awang chuan Arunachal Pradesh-a kholian tak itanagar lama ado thu sam ti hlotlina a theinan kumsang ni pariat khan akal ve ta top maya te chuan polytechnic college-a admission ti ngalin atira chuan khopui nun phung chu azolo ve lekleka a chan chu nahar logun le itanagar chu te khinchi rual ani lo mai pialama mishing kho sakdan le nun phung po ain person dor ani bera chutiang chuan minai pu in anundan phung thlak ngai chu harsa ati be thinin hei hi mitam taktina an ton chin po ani ngi a ma se minai chu ni tin injir chhauzelin reilote ya khopui mi te nena nun hodan po athiam ve so ta hle ani ni khachu minai chuan an college mi pa pakhat Lishi ronia chu melshiatin anin kom chhawtan ta a chumai ba ka mina e chuan roni hne na tang hian thil tam tak zirin atang kai pui thin hle boka ti chuan hun alo kal zel hnuwa chutia in kom tam ta chu an pahnia chuan indu na lo piangin anin ngai zong chu ani ta dera chutiang chuan an kolesa po hun tam tak an hmang dun thin ati thei ome heti lai mekin mina ile ronia anin ngai zo hnu hian mina e chuan abel pa ronia pa chu Arunachal Pradesh-a politician lar tak fapa ani ti chu asheta boka ma se anin hmangai ema wangin in kobrem lo ani na tur an shelo thung kumhni lai mina ile ronia te anin ngai zo hnu chuan in nei to mai chu du to in hetianga an pahnia thutluk na an sep hnu hian ronia chuan achung terem ti na adil ta a chu vele achung te chuan an fapa in pui nei adil na chu an rem ti le ti lo thu engma an soima chuan minai ti in lama chuan an fate chungchang soiturin an vakal ngal ringot maya roni chungde chuan mina I chu an va hmu chuan vane thlak takin an fapa no pui turatan chuan an du ngala chuti lai mekin minai chungte lampo in an fano chung ko hosa tak atanga chur chuak mai po ni lo MLA chung ko hosa tak mai in an mawata na an rondo chu mak an ti in an oilo hial zoka a chan chu an chung ko khosak in thlau tuk wang ani ber te chuan kumsang ni som pahnia mina ile ronia te chu an sa khodan ang thlapa in nei tange nge in minai po chung ko hosa tak bula acheng veta ani
hemi hnu kumsak ni som palia mina I chuan fanu dom tak mai iumi koi chu nein heti laya an chung kal himna hian van atong hial ome chutiang chuan a pasal ronia chuan a phak ang tokin anu puile a fanutan apa kong lo sel sak to hmang chuan sum dona tam tak a boi pui char chara chu mai ba ka a fanu a hmangai zia alantir nan a sum dona pakha chu a fanu iumi koi mingin ada nge nge boka chuti lai mekin Meenai pu in chung khur na mai ba ka Miss Arunachal organization a sum en kol tu na poimo tak thokve in alo boy ve hle a nima sila annu pa chuan an hna te boy hle thin ma se an fanu chu kong engki ma da poimo ber thinin an nun man me ka chuan an hlim hle maya ma se chutia hlim taka an omreng lai chuan ronia chuan kumsang ni som pasari khan anu poi Meenai chu chen adu thu asoi ta thut mai chu thu chuan Meenai chu atilunga yin an chung te puin an fa te chunga thil thleng an lo sha chuan mak an ti mem boka a chan chu annu pa borwa ka boina lian thamne in chen tur khophiala annu pa anin haom an shet lo wangani a chu mai ba ka ronia chendu tur khopa Meenai chuan thatlauna ani om an shet lo wang ani boka te chuan an chung te ve chuan ngun taka thil an ngai to hnuwa ronia po chu ingwanga anu pui chu chendu tamai nge ani an sota a Mase ronia hian anupui a chendu chanchu mumal takin asoi theitlat lo chuta an chungde chuan ronia chu nasataka an ti ti pui ba ka thil omzia zongzong in nei hnuwa in chen that lo zia te chu an shelmol mula hemi hnu hian ronia po chuan anupui chen atumna chu hnu kir le in anupui le afanu bula chuan a khosa ve le ta a Mase kumsang ni som pasari atanga kumsang ni som poko chung hian anu pa inkar chu a that phalu tuk lem lo ni in alang Ronia chuan anu puile afanu chu in chunga chuan awop lo ema mundanga ria chhuasan mai te chu a chin le ba ka Ronia hian Meenai chu kothial te thlak thinin anin chung borak chu ari thin le a chuti lain Meenai chuan an fanu le anin chung khur zong song chu angai to vek thina wangin a phur chu ama to ka arit ve ema ma se Meenai chuan a pasalaka chuan beisen lian takla nei ve tlatin apasal chu a thazonga aron in thlak le wat arin ba ka anu pa borak po ama anga a that le thwai chu a ring tlat maya amai ro chu Meenai be se ang chu thil thlendan ani ta hau lo mai kumsang ni som pakwa lo in her chwakin ronia chuan Meenai chu chen adu thu asoi le tatlat maya hemi tum hi chuan Meenai po in tlom zo ka tanreng chu tu to bik lavin ronian in chen adu na chu apom pui ve ta mi a chu lo renga Meenai hian roni chungte emo ama chungte ngei bula po anu pa inkara har sana thleng chinte asoi ngai mi alawa ma se hemi tum hi chuan ama le afanu chunga apasal che dan chen song song te chu a chungte chu a shil fai ta veka chotia Meenai chungten an fanu she omzia an sha hnu chuan an fanu in ronia chena apum chu an lo rem ti sak zoi ve ta ngal mi a amai ro chu chotia in chen tuma an boi le lai chuan roni chungte chu Meenai ti in aron kalin an fapale Meenai iten in chen an do na chu an pom lo zia an ron soili a hei hi a chan chu hemi kuma Arunachal pradesh-a election a hian ronia pa lesi legia chu din ve atuma wangin le campaign laya a fapa in anupui a then chuan a campaign a po ngong lian le pui tak ani thei an rin wangani a chu mai ba ka heng thil chalo chung kolam chanchin mi ten an sha chuan ne na an chan thei po an in jing lo boka amai ro chu Meenai chungde chuan an fano she om tor song song an ngai to hnuwa ronia chungde chuan enghar sana po tok don ma se an fano she om na bel chali ai chuan ti in ronia chungde nge na chu an lo hno sak ve ta a ti chuan chu mi hnu chuan Meenai le ronia te po chu an du dan ang nge in an in chen ta nge a amai ro chu in chen do a anura nor ngat ngat tu zok Ronia chuan Meenai le chungte hena chuan ngai dam aron di le tatlat mai chuta chuan voi khat ma an fanu chu atina to don lo thole a thil ti swa zong zong te asiam thatle vek theinan hun chadang voi khat chu awadi le a chu mai ni lavin an fanu chu neitir le ngei phal turin Ronia chuan Meenai chungde chu anginin angin ani bera chutiang ani ta ka chuan Meenai chungte po chuan Ronia che zia chu ngun taka ngai to in anril ru po aboi hle ba ka thutluk na siam po harsa an ti hle a chuti rwal chuan an tunu fasha a an siam mai tur chu an ngai ngam bik se lo ti chuan a topa Ronian athil ti solte in che chwa ka a in chel zia an shat no chuan chan spoi khat pek le chu an tum le ta a chu mai ba ka
Ronia chuan anupui le afano chu inthara chenpui tur le duat le hmangai taka enkol a intiam ta bok nen Meenai chungde chuan an fanu te nu fa chu Ronia kota chuan an da le ta ani hemi hnu hian Ronia chu asoi ange chuan omin Meenai le afano chunga chuan a tha ema hun hlim om tak tak te chu manpuin Meenai mai ba ka Meenai chungderin na po chu na satakin anei le le thei ta hlau mai chu mai ba ka kumsa ni somni mars tha a an fanu in nawa paile ani ti an shet khan Meenai chungde chuan an fa ti in kar thachia chu an shet in an lom hle a chuti lain Ronia po in anupui chu arai le ani ti a shet khan alomin a hlim ema hei wang hian anupui chu enkol na thatin renga enkol ba ka aduat le boka ti chuan naute pian ma thani la oma khan Ronia chuan anupui chu adu na hmunhmuna ate chhawe theina turin an motor khal tur driver a roita a chu chuan Meenai tan po thil ti ati ol sampha in alom hle boka ti chuan November ninga kumsa ni somhnia Ronia chuan ram chungchang Enfield tur an nei thu Meenai bula soin chuminia an ram Enfield na hmuna kaltur chuan ro man an siam ta a chuta chuan Ronia chuan anupui Meenai le an driver chu kalma satur le an hnunga ama puin alo zui ve ngal tur thu soibokin Meenai le an driver chu ram an ena tur lampan chuan an chuak ta ngala heta ram an ena tur lama hian kongching chewe tak tak te om ve nualin chulai kongbel po chu are le nge a chu mai ni lavin kham sang tak tak le lunglian pui pui in tiang khup kara motor kong om ani awangin film khor po angai hle a chutiang chuan Meenai te po chu film khur tak chungin ram an ena tur lampan chuan an tlan zela ti chuan chumi tlai lam chu ronni in Meenai te po an chho hun ngai to chuan an ram ena tur hmun chu an thlen a hun to viau maya ma se Meenai le an driver reng an lo thleng thei der lo chuti lai mekin tlai lama Meenai te tlan na konga motor tlan ve pakhat chuan an hma loka kar kong thlang lama tla trep chu wa mu in chutia awa en chian chuan kar chunga nuna nei to lo ti sha zeta me che pakhat ti sen tam takai chu a mutatlat maile chu vele police thena report ngalin police te po chu reilote an no thleng wata chumi hnuwa police chuan a thei angin chulai vela chuan investigation chu an kalpuita ani ti chuan chiat to na hmun police te an ba thlen khan kar chunga mechia seat belt la wa reng chunga lo thumu deuh chu wa mu in chu mechelu atang chuan thi sen tam tak a chwa ba ka a thotna bul vela chuan thi sen chu alo bonwal boka chu nge chu Meenai meche khongai thlak tak chu alo ni heti lai hian kar khaltu om reng chu mu ani lawa police chuan kar khaltu chu an thei angin an song ngala ma se an mu chui tamya lo mai chu mai ba ka police chuan thil thlen na hmun an han en fia chuan hetiang khopa accident rap thlak tak a thlen theina tur om ang engma an hmula awangin kar chuan a balance a hlo ani an ring ta bera hei ba ka hian khatia kar chunga Meenai hmu ani lai khan alalum deuh nia police ten an sha dawangin Beisena nein arang thei ang bera chulai atanga hnai bradam doina chuan hruai ngal ani a amai ro chu vandoi thlak takin Meenai chu chanman ani talo hemi hnu hian Meenai ron chu endik tura tin ngalin chuta autopsy result a chuan Meenai chu accident awanga thini lavin thagi ani thu chu an shetatlat mai tin autopsy result a alandanin Meenai lu a hian thil sakhat manga nataka voitam tak chut ani ti hriat ani a chu mai ba ka Meenai taksa mun sang ate chuan hliam ti na hmu ani nual boka ti chuan police chuan kar hmu masaber tu chu zona zotin chuta chuan ani chuan kar an hmu laya a khaltu an hmu tel lo thu a soitatlat mai hei wang hian police chuan ngorle zol zoka kar khaltu chu an zon tan ba ka thil thlen dan kim chang song chu police chuan Meenai pasal Ronia chu an shil ta boka hetia anwa shil chum hian Ronia chu in sum zo lavin police ma chuan na satakin a chap nge ani ome hemi hnu hian police chuan Ronia hna an kar khaltu phone number chu dilin chu pa chu an beta a ti chuan a topa November ni kwa khan thu zo fia turin station an shwai le ta ani heta Ronia ti kar khaltu hi da thang soyang ani in khamini thil thlen ni khan car brake a fail tho soyen chumi awanga kong thlang lama atlan liam pha tho police hna chuan soita a ma se police chuan soyanga tho soi chu an oi thelo tlat mai a chan chu car brake fail awanga a hnung zo ka chuang ma a thi si chuan ama a khaltu ber chu engwanga in hliam mi lawa him taka om theinge ani ti le
chuti khopa che swal na tok ani se chuan engtia chanpuina dil mi alawa tlan bongi ani ti chu police zona lian tak ani a te chuan police chuan uluk le swal zokin suyanga chu zona zot le in heta hian police chuan thon thumak tak le lungchia thlak tak mai chu an hre theita alo ni a heta hian suyanga chuan Meenai chunga thil rap thlak tak thleng chu che swal na ni lovin ti luina ngei ani thole a thatu chu ama ngei ani thu a soiba ka ti tura thupek ani thu a soiboka chuta Meenai thatura ti tu po chu a pasal ngei lisi ronia ani thu chu a soita vek boka ti chuan hemi nu hian police chuan Meenai pasal ronia chu November ni soma thu boy sem sakin an manchui ta ngal ani kumsang ni som pasaria ronian anupui Meenai chen adu chan kha anuna mi chedang an omwang ni in chu mi cheming chu chumi tayai ani a tin chumi hi ronia ya naupang dai ni in ronia hian a chil hle ni in an soibok ti chuan ronia hian anuna mi chethar lo lang chumi chu anupui laka hian kumhni lai thupin kumsang ni som pakwa a ronian anupui le afanu in thara ain son lo pui hnu lo khan Meenai chuan ronia le chumi ti phone a anim biak na then khate chu a mu chok ta a chumai ba ka Meenai chuan a pasal dan thin zong zong chu hrethiam chhozelin ni tam tak a pasal aron ho du lo lai le a taxi call a chan du lo lai hun zong zong po khan a bial nu chumi bula awm thina ni ti a hrethiam ta veka ti chuan tum khat phe chu ronia chu ati dan pa ngai te bokin ina chuan alo ho lo li a hei wang hian Meenai chu chumi in lo a chuan vakalien chulai hmuna chuan a pasal chu a om nge a ringa arin ang tak chuan a pasal po chu alo om ngei bok ani ome chumai ni lovin chumi in chunga awalu thu chuan a pasal le chumi om don lai chu awa mutamaya chu chuan Meenai ri ro chu atina em ema chutia a pasal le me chedang om don lai a hmu chuan a thinlung chu a ke som vek ani bermai amai ro chu chumi chuan heti hun lai hian abial pa in nopui le fa anei to ani ti reng chu alo na shebi khau lawa ma se makle ten om tak mayen chumi hian heng a hriat nu po hian ronia chu adu lo pha ho lo thung chuti lai mekin heng thil annu pakara thleng song song te hi Meenai chuan ama in atwar tlok tlok ani bera ma se a pasal ronia chu a hmangai ema wangin a chho san thei big box si lo amai ro chu Meenai chu ronia laka chuan a sol thiam chho tan ve ta hle a heta che hian ronia chuan Meenai chu ngai sak tan le in aduat le tan dewa amai ro chu heta ronian Meenai angai sak thar le na chan em chu apa electiona adin don wang ni in Meenai hian a chen vai chuan apa campaign thlenga ngong pui tak anei the don wang ani ma a ma se ronian Meenai aduat le angai sak hleu hleu la hian anupui chu anuna tanga da thatum na lian tak ani tatlat mai ti chuan ronia chuan ro hmana ten om le rap thlak tak chu asiam ta aloni chumai ba ka Meenai chu rai le ngei se chu chuan anu po in kar chu ti tha anga alam tir thei don wang ani boka he mai ba ka an chung kwa chu mi ten an hlim lai ber anga an hriat laia anu pui Meenai da thatmak chu atum ani ta ani ti chuan October ni somhni pariat kumsang ni somhni ronia chuan a thian hlui geng member zingami kapong lawanga muturin hotela avakal tanal nala chuta chuan a thian pa lawanga chu anupui thatu turata na roi chu atum ta boka ma se lawanga hian a thian dang tane khoyanga le da thang suyanga te chu ronia melsha tir vele in an pali hian Meenai thadan tur chu ro hmana an siam ta ngal char chara he mai ba ka ronia hian suyanga chu an driver turatan a chhor ngal bok ani kha heta hian ronia hian apa ho sakna mangin heng athurwal puite hi cheng vai mel chekhat lai a pe nge ani ti chuan October ni somthum kumsang ni somhnia suyanga chuan ro man lok angin driver na chu a thokta a ma se November ni khan ama chawa an ro mana chu ati theidon lo thu ronia chu shil in ama puitura mi pakhat adu thu asoita a chuta chuan Meenai thaturin suyanga chu loyangan apuidon ni in alang soita kangkha November ni nga kumsang ni somhnia ronia chuan athil ti tum chu ti hlotlin tumin an ro mana nei to sa ang chuan an kalta a heta hian soyanga chuan kar chu khalin ahnunga Meenai chu athuboka ti chuan kongre lai tak an thlen chuan kong sira an ma ni lo nga ka loading reng lawanga zona soyanga chu wadingin Meenai ne na chuan a thian ani thule an bula chuan ve adil sakngal boka chu vele Meenai po chuan remti in lawanga chu kara chuan aron lutamaya
hemi hnu hian reilo te chaw an tlan hman tia lowanga chuan abeka atuboda chu la chhuakin thok le khata Meenai lu a chuan a chuta chor maya heti lai mek hian Meenai puin a thei angin anunna chantum chuan lo belet ve ma se alu atanga thisen na satak chhoka wang chuan a tha te chu thumzawin reilo te hnuwa phe chuan a tha chu a thla ta tial tiala te chuan Meenai thi hnu chuan suyanga le lowanga chu kar atanga chhuakin kar chu khamlama nor thlak tumin an bele a amai ro chu nim cha le fe tak tak awmawangin kar chu an du anga thui an namlum thei mai lawa ma se midangin an hmu vai chuan an tal boy vek don ani ti sha in man hmo takin chulai hmun chu an chwa santa aloni te chuan thil thlen dan song mi ten an shat hnu chuan Arunachal pradesh mi puide chu an thinari min kongti po an zo hiala ma se police chuan Meenai thin a in hnam hnoi te hi an man ngal ta vek bok ani ole he thu boy hi kotin alangai to meka thil sol ti tu te hniana hian engshem na che ange pek ani don hriat thei alani ri lawa ma se January ni kwa kum sa ni somni pathum khan chumi en hu chuina ati khailaka wangin thu boy sem sak ani le a he chau hi he khisa tundin hmana kan hriat thei chen chu alani ri ta ani ngai thatu te enge he khisa hian kan ngai dani le Meenai hian apasal hi chen mai lawa alarin ngama wangin idimem thil ti swal tu te hi engshem na nge phu ber comment section lama in lo sei vele cheu donia